kumsang ni som ni October ni som thum pakhat zana US sipai tha chungchuang Navy SEAL Team 6 te chuan Niger helkuta tangin an khwale tui kumsom ni pasaria upa Philip Nathan Walton chu an chhanchhuah ka an chetdan chungchang hi tarlang le puanzar niloma se an hlotling hle Waltona ruchuak tu heltamber chu ka hlum ania sipaya thi le hliam anom lo mai ba ka Walton chu himdam taka chhanchhuah hanibok Philip Nathan Walton hi Niger hian ramrithul masalata a chenga arle bong ti borvel vulin anupuile afanu ba ka aunau pa tenen an khosane ramrithul hi ahma chuan munral muang tak ani thina mase libya hroi tu pa Gaddafi helroi thinte chu Mali lama anin khuar chhun zoma Nigeria chhevela firfiak anron chhuah tak sup nuwa kumreiwak lowa tangkhan munral tria changin tharum thona achuak fo heng helle firfiak te hian tlanna sum phutin ramdang mi ruk bowan ching hlea kumsang ni som ni kumtir thleng khan firfiak te chuan dollar makta duai tel in ruk bawna tang hian an muto nia tarlanani chungzinga chuan Navy SEAL 10 an lo chhanchhuah to bok Jessica Buchanan po anjinga hian atelve ani kha tlanna sum nge ta in ruk bawna hi chu azioma firfiak kuta an lut pal ani phei chuan ti hlum chia an hmabak ati theyome October ni som ni paruk zandar khatle minute som thum panga Walton le achhung te chenna anran vulna bula chuan silai kengin mi paruk vel chu baikin anron kala an thoma tang chuan thilduam lo taka thleng don ti chu Walton ate hian an thathiam ngal mai ome hel anron lu chuan antan lo tran ngai na om lova Walton hi manin anupuile afanu te ba ka aunau pa te ro chu nut chia ani thunga ama chawa anman kher chan hi hriat chian niloma se America khwale tui ani wang nitura angai theyome America chu ram hausa ania tlanna sumpo an pe chuak nem theidonin an ringtlat atuka Walton apa anin atanga mail chan ve bor vela cheng chuan phone call adong ta chi arenga an fapa chu an ruk bo thule himdam taka mu le an du ni chuan dollar makta duai khata tlan chhuah angai tur thu an thrila apa tan chuan amangan thlak hleome dollar somli vel ba kan nei lova dollar makta duai khachu engti zong main an nei theidon lo Nizara hian missionary an niangin rongbol tura lutania chutiang zat poisa chu an la nei ngai lo heba ka hian helte chuan Walton chu anron tlan chuak wat tani lo chuan firfiak te hna shala anvautel boka helte hi firfiak te nen anin zom lem lo nia hriatania mase poisa an mudon lowa an hriat chuan firfiak te hna hian an thral thre hau lowang ti chu thil chiang sa ani thung achung te tan chuan om hle hle na chi hani lova American Embassy lama anzual ko tangot mayane American Embassy benga thlen nuwa America Intelligence te chuan thilomdan an chui chiang hala anin ruk bawatanga reiwak lowa khoya nge Walton chu hrenani ti te po an thre thei ngala tlanna sumpek tur nge niang sipai chakna manga chhanchhuah tur ti chu du thlan tur anei ta hunero chu an nei tamlo ni na langthung achan chu Niger ramria hian firfiak pol khovel deng chhuwa khopa hriat hlo tenena in thlunzom engemoza tanoma helte tan hian hral mai chu aharsadon mi alo kumsang ni som ni August thaloka khan firfiak te chetna wangin French khwalzin tlom ngai pola thok mi pariat te chu ram nuai an tlo tumin ka hlum an lo ni towa chu wangin Walton hi reitak koltir chi nidonin alang lowane America hian kalphung ngetak mai an nei chu firfiak le helte nena inrem siam na nei lo ania
an khua le tui hren an awm ani chuan a him theiang bera lak chhuah dan tur kong an dap hmasa a tlan chhuana tur sum pe ke ro chu an tum ngai meu lo chu a theih lo ani chuan sipai chakna an hmang ta thina sipai tirlu hi akal sual pal vai chuan thilpoi tak ani theia wangin atul hle ani lo chuan pumpel an tum ve ngar thung iranin anlal an paithlaka American embassy at hokte chhanchhuah an tum trum khan an lo hlo cham to a ni zaruk chuang anin hreng zuita ani kha thilakal sual ani chuan Walter hi damin achuak lo theitlat amai ro chu achung te chuan tlan chuana tur poisa an nei miau lo wangin America tan chuan du thlan tur atam lo hle October ni somni paruka anruk bo chanchuak turin October ni somthum pakhata US President Donald Trump chuan sipai tirlu arem titane hetia anman mo chan hi US in thlan a hnai to a politics a ham thatna tan White House lamin manan du tel ni te poin alanga hetiang hun rem chang hi chu bo pel phal chi hanilo Waltona chanchuak turin America sipai trafilor Navy SEAL Team 6 te chu tirlu an ni le ta Navy SEAL Team 6 te hi sipai chet na pa ngaya chelovin akhir khan le buai thak zuala te tirlu thin ania an che thona hi kimchang taka puanzar ani ngai meu lo tuna an che chuana po hi Walton hian asoi chua kani lo chuan an puang zar vakin arinom lowa engtin nge helomna an hriat ti te he chan chuana hian engram tenge in hnam hnoi ti te chu hriat a har ta hle ma se hnuwa Donald Trump a soile danin ramdang in rol anoma US hian Niger le Nigeria te chu he chan chua na thok tur hian a tho pui ngei tura an ngai ane helte hi Nigeria lammi ni tura ngai ania anin khuarna po Nigeria marlama ania October ni somthum pakhat jing lam cover main Navy SEAL te chuan an va thong ta an chhetdan chungchang hi tarlang om lova amero chu Jessica i an chhanchhuah dan atang khan an va thon dan tur chu angai ruat thei ome anua US Defense Secretary soile danin an thi ti po anin hrehman lowang ti tur khopin helte hi an chehman lo ani mela mi paruk zinga mi panga te chu ka hlum ania an tumber Walton chu himdam takin helte kutatrangin an chhanchuak theiboka sipai an tirlu zinga hliam po an omlem lowane Walton hi sipai hmun lama hruai ani hnuwa a hrisel na te anen dik saka thatlo na hran pa anei lo ti te finfianin a chung te nen po anin hmu tir le to ne chhanchhuah ani tu ka US President chuan an sipai te hlotlin na hi khovel hriata apuang zar ngala an chet na kalsual pal hlawam takara sipai thachung chuang takan ni ti an lan tir le thei chu lom omati thu tele President na achel chungin ramsom ni palia in chan chuana hi trumsom nga panga kalpuyani to ti te asoya firfiak le helte chuan America khuale tui an rubo ani chuan nataka an chan le zel tur thu te asoi tel bokane chan chuana kalpui tu Navy SEAL te hi an hmel ma te ram chunga chetur deuh bi kania an hmel ma ramtana noksak zualte man le ti hlumatanga chhanchhuah na le intelligence lam thil kai hnoya information la khom te chu an thok deuh bera an che chuana hmun po a hrang thei viau ram hnuaya an che chang oma vur kara te khopui le tlang chhengchetak kara te tuipui atanga thaler thlengin mission an lo nei to thin Navy SEAL Team 6 tengat phei hi chu an hmel malian bera ngai thei firfiak hruai tu le pakwa som pakhata abul tum tu manemo ka phlum tura an tirlu ngat tekha ania an commando a chuan an rin ber anne Team 6 commander pakhat soidan chuan
sila teltur chuan thluak dai angai emema engdin hmuna poding se chiai le lau thongin thilan ngai tua tur anilova an thluak chu afim hle turani atia chuai chuan an sipai puitenen anin kung kaina athaturani sila chuan mimal om tolova engkima an thian tenen chuan an thokhowin mi pakhat tangmain an che thina chu an that chungchuan pakhatani tinasoi silte hi squadron thanga anin thendara silai nena chechhuak chi anom lai hian intelligence le en thlak lam thokte veiwana lam buaipui tele training petu te anoma firfiak dona a America kutle keber anne heti lai hian inru bona thlenna Niger ra hian helle firfiak anpungchak hle Walton hi ramdang mi anruk bo pasari na chia ani nge a firfiak te chuan kumsang ni som paruk khan tlom ngai pola na thokle Nigera kumsom thum don lo omto Jeffrey Woodke chu anlo rubo to a America khuale tuinin tun thlengin chhuah alani lova athi nge dam ti po hriat a har to hle heiba ka hian Germany lammi George Lang chu kumsang ni le som pariata khan firfiak te bokin anlo rubo to a Romania Austria Colombia le South Africa mi te po hren mek anei bokane firfiak te hian anrama bu an khur nge zelawangin sipai te chu friends in an puya firfiak nena indona hi akal renga friends hian asipai sanga vel chu firfiak te do turle mi pui nol pui veng him turin Nigera hian adalut nge ne